Zirtawpni Zirlai ni thum belhna LNG hoti le khazia tirkote thilti bungsomni pali Korinth Khuaa ti kha chiarang che tirko Poland Korinth Khuaa chanchin tha ashil dan hi atheni Khuaa rong alo bol to dan nen khachuan ainang lo hle in hnialna le thuril soi ho na lam chu pumpel sham zela tum to a Korinth Khuaa mite zinga hi chuan Isu Krista ama nge khen bea om thu chau lo chu engma dang hriat atum talo ani LNG hoi tirkote thilti phek zani somli pali Paula hian hlotlina enge muchen chu anei thona a chuti rol chuan Hlau thon ru na lian tak anei de ureng bok Korinth Khuaa hi kaushan phunna atana mun thaber nia angai lem lova chu wang chuan chhuah san le mai aril ruk ta a chutia Rawngbâwlna atana mun I tom zâwk pan tura chhuah le mai atum mek lai chuan zana inlârna hmangin a hnênah pathian aron inlâna Hlau sula ngâwi lovin thu soi zel zâwk rawh he khuaah hian mitam tak ka nei sia tin a hrila hi Korinth Khuaa la chamri tura pathianin aron hrilna ani ti alo hrathiam maya achi lo tu to kha pathianin aron tro chhuatir ngei don ani ti po aring het ta hle bok ti chuan Isu Krista zirtirna zui dur kaushan lian tak din alo ni ta ani LNG White Sketches from the Life of Paul phek za paruk le za pasari Paul hi Korinth Khuaa hian kumkhat le tharuk zet Rawngbâwlna oma amai ro chu Korinth Khuaa chuan rong a bol thin ti na chu ani lo Korinth khopui hi hmun pui bera hmangin hmun dangdanga po chanchin tha hrilin awak kual thina chuti chuan kaushan engem muzat alo ding ta ani heng a kaushan enkol sang te hnênah hian anma ni azin chua san hlana an lo chiar tur le khathon te aziak thina chung ale khathon zia zinga then khat chu athu po arum hlom angreng viau nge amai ro chu pathian thu ni angin an lo pom hlom tlang puya kaushan hroi tu ten anma ni kaushana theu an lo chiar thin ani LNG White Sketches from the Life of Paul phek za pakua soiho turte pakhatna Paula hian iswatir ko ani ti apom thlapa chumi ni tura ko tu chu pathian ani ti po ahra chiang hle bok enga tinge kan ni na le pathian ni tura min hrilte hi kan hriat chian apoimo em pani na tho khat like chu Paula hian Korinth Khuaa chanchin tha hril na atho chu bansana Korinth Khuaa po chhuah san dei achak rum me chu tiang tilo tura ril ru thlak ti le tu chu enge ni he hian chanchin tha hril na tho bansan mai dunaril ru kan puthuna engtin nge min tan pui theyang pathumna Korinth Khuaa ring tu omte an chevela omvete nun dan le thil thir danin an ne ve na chen thui taka oma hetiang hi ke ni tunlai hunami te zinga po ani ve thau mai engtin nge khovela ni chung hian johana bung som pasari chang som pakhat le som panga tin ke jong khovela ka om to lovang heng ho ero hi chu khovela an omang ke inlârna ka lo ho don ta kapa thiang lim nangin ke mi pek te ho hi hmangin hum rawh pum khat an ni thei nan ke ma ni ang bok hian nangin an ni chu khovela ta ilak chwa tu rangen kani lawa mi swal laka chuan I hum tur ka ti zo kani dam chunga ro puina lemte ne theilo kan ni theyang johana thon khan bung ni chang som paruk khovela thil om zong ti sa chak na te mit chak na te dam chung ro puina lemte hi pa a chwa kani lawa khovela chwa kani zok si a kan chevela mite thil ti dan le nun danin kan kaushan a thazonga a hne mek tan kong dangte chu enge ni